Khawmualpui dangte nena khaikhin a ralah chuan Africa khawmualpui hi chin dan nei maksak leh nun dan pe dangdai ber te an ni pawh ti ila kan sawi sual tampui awm lo ve. An chanchin leh an nunphung mawlmang tak tak te hian khawmualpui danga cheng hnam leh ram hrang hrang te ngaihven a hlawh phah hle bawk thin. East Africa a Malawi ram huam chhunga khawsa te pawh hian nunphung danglam tak mai an nei a. He an nunphung hi tun hma lam daih tawh atanga an chhawm chhoh zel a ni nghe nghe. He hmunah hian mak tak maiin hmeichhe tleirawl ten than thi an neih tan ve leh an tual chhung upa leh parawn Eric Aniva kum sawmlimi chuan ni thum chhung a mutpui ngei ngei a ngai thin nia mawle. Heng hmeichhe tleirawl te hian Eric Aniva chu an mutpui duh lo a nih chuan an chhungkuaah leh khawtlangah chhiatna rapthlak tak thleng tur anga ngaihna lian tak an nei tlat mai bawk a. Chuvangin thihna leh vanduaina a thlen loh nan hmeichhe tleirawl te pawh chuan khawtlanga an rinrawl ber Eric Aniva chu hreh tak chungin an mutpui mai thin. An ngaihdanah chuan hetianga hmeichhe tleirawl ten mipat hmeichhiatna an lo tem lawk hian pasal an neih hnuah pawh an pasal te lungawina an pe nasa thei dawn a ni. Malawi ramah hian hetianga hmeichhe mutpuitu bik mipa hi awm hrangin ram chhunga hmun hrang hrangah te chuan hetianga hmeichhe mutpuitu hi mipa sawm vel an awm a. An zingah chuan tuna kan sawi mek Eric Aniva hi a hming thang ber pawl leh a kohlawh ber pawl a ni pha ve tlat bawk. Tin, chung mipa vannei tleirawl tuai tir te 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 duh duha mutpui thei te chu Haina tiin an ko bawk thin. Chanchin bulamin an kawmnaah chuan Eric Aniva hian a hmeichhe mutpui tawh zawng zawng te chu a hriat pawh a hriat kim bar tawh loh thu a sawi a. An hming a hriat theih chin chu hmeichhe za pali chuang hret an nih thu sawi bawkin a hmeichhe mutpui thin thenkhat te phei chuan pasal neiin fate pawh an nei ve tawh nghe nghe niin a sawi ni. Hetiang taka mipa van nei hi niin a duh duh hmeichhia deuh thaw mutpui thei hi ni mah se tlangval tla hlang erawh a ni bik chuang der lo. Nupui te pawh a nei ve thlap thlap. Nimahsela zaleng zawng zinga a thlan ber pawh hi pakhat mai an ni lo, hmeichhe pahnih ngawt chu nupui atan a nei a ni. Nupui pahnih nei e ti lovin a nupui pahnih te pawh hi an thik thu erawh a chhe ve hle lawi bawk. Hetianga an pasal inchawm berin hmeichhe dang a mutpui reng mai chu an lung ni lo ve viau thin a. Amaherawh chu a hna chu sum hnar tha tak a nih si vangin Eric chuan a chawlhsan mai thei bik lo a ni. Chumi awmzia chu Eric leh a haina pui ten hetia hmeichhe tleirawl an mutpui thin hian pawisa an hlawh zel bawk a, hlawh neiin an mutpui zawk zui tihna a nih chu. Hmeichhe pakhat mutpui manah hian US dollar li atanga sarih vel an hlawh a, hei hi India pawisa chantir chuan cheng 300 atanga cheng 500 bawr vel zel ang a ni. An thil tih thin leh an chin dawklak, hmeichhe tleirawl te chunga an thil tih thin chu bansana hlui hlawn thuai a nih theih nan tlawmngai pawl leh kohhran te pawhin hma an la mek a, mahse vawiin ni thlengin a hlawhtlinna erawh an la hmu thei rih lo a ni. Heng zawng zawng piah lamah hian Eric Aniva phei hi chuan natna hlauhawm HIV a pai tih an hre chhuak leh zel a. Amah lah chuan a tleirawl mutpui nu leh pate hnenah chuan a natna vei chungchang hi a sawi lang ngai lo niin a la sawi leh zel bawk. Hmeichhe engzat chiah nge a lo kai darh hman ang tih pawh chhui zui thiam a har khawp ang le. Nu pakhat kum 70 mi nia inchhal tawh chuan a fa hmasa ber tur a hring tih hriat a ni a, khawvela nu dam lai zinga nu upa ber nihna a hauh mek bawk. Gujarat State Mora thingtlang khua a cheng nupa tuak Maldari kum 75 mi leh a nupui Jivun Ben Rabari kum 70 upa te chu Kum 45 chuang an innei tawh a, hun rei tak chhung fa neih chakin an nupa hian hun leh ni a chhiar dun ve thin mah se, an chuang tuahna leh duhthusam te chu mumang ramah a chang leh mai thin. Mahse vanneih thlak takin tun thla tir lam mai khan IVF kal tlangin naute duhawm tak mai chu an inkarah hian a piang tih nupa tuak te chuan an puang ta tlat mai. Jivun Ben chuan a kum chu ID ah finfiahna nei lo mah sela, kum 70 a chuan hret a rin thu reporters te a hrilh a ni. Anmahni enkawltu Doctor Naresh Bhanushali sawi danin Jivun Ben leh a pasalte chu a hnenah kalin fa neih an duh thu an hrilh a. Anni ang kum upa tawh tana fa neih chu thil theih a ni lovang tiin a lo chhang nghe nghe a. Mahse an duhthusam chu a puitling ta tlat mai ni. Doctor Naresh Bhanushali pawhin nupa tuak ten naute an hring mai chu mak a tih thu sawiin, Khawvelah heng ang thil thleng hi thil vang tak a ni, a ti ve bawk. Football khelh leh puitling film industry hi chu thil intuha lo tak leh sawi kawp ngaihna awm lo khawpa thil inhmeh lo a ni kan ti thei awm e. Mi tam zawk chuan football khel thiamte dinhmun chu kan awt theuhin a rinawm a, tin an sum lak luh te lah hi a nep lo thei hle bawk. Mahse hetih lai hian khawvel huap anga inkhel thiam Danny Mountain leh David Iovinella te chuan an ball boot an khai te te a, puitling film industry an luh chilh dun daih thung. Danny Mountain hi patho thang tha tak mai niin a hun laia Southampton player tha ber te zinga mi a ni nghe nghe a. Puitling film lam a luh chilh hnu pawh hian football a khelh thin lai ang thoin Danny Mountain hian fans a la ngah reng tho a, a hming a la dai thei chuang hauh lo. Hun a lo kal zel a, kum 37 mi lek a nih chuan British rama puitling film changtu lar leh sum hlawh hnem berah a inhlang kai thei a ni. Puitling film industry lama a luh dawn pawh hian a nu leh pa te remtihna a la thlap nghe nghe. Danny ang bawkin Italian David Iovinella pawh hian infiamna football khawvelah hlawhtlinna a chang ve bawk a, ASD Caldio Pomigliano tan a khel thin a, a hlawh lamah a lungawi zan lo vangin a eizawnna a football khelh chu chawlhsanin kum 24 mi a nih laiin puitling film industry lamah hian a mit a len ve ta a ni. Tichuan puitling film a luhchilh hnu hian a hming a lar hle a, khawvel puitling film star lar mi sang thum thlan chhuah zingah telin camera hma a inlan ve zak zak a, a hna erawh field chhunga football khelh nen chuan a danglam hle tih a sawi a ni. Puitling film industry a awm chhung hian taimak a tul thu leh thawhrim a tul thu sawiin football a hawisan avang hian sum lamah hlauh a nei lova, a sum hmuh chu a pung nasa em em zawk niin a sawi bawk a ni. Chhungkaw pakhat chuan an choka chhuat lai takah mihring hmel ang pu thla ni ngei a rin chu hmuh theihin kum 50 chuang zet a inlar tih an sawi a, nawh reh an tum pawhin an nawt reh mai thei tlat lo. Spain, Belmez-a Pereira chhungkua chuan kum 1971 kum atang tawh khan an chhungkua chu thla in a chawk buai niin an sawi a. Vawiin thleng pawh hian he an chenna ina thla mihring hmel ang pu chuang hian sawi a hlawh hle a ni. Belmez hmai, The Belmez Face, an tih mai chu Pereira chhungkua chuan an han nawt reh a, a hnuah a rawn lang chhunzawm leh mai zel bawk a ni. An sawi dan chuan he chhuata thlahrang hmel ang lo lang hi hmeichhia leh mipa hmel angin a inthlak reng a, hmel hmang lan dan hrang hrangin a lo inlan bawk thin. He thil thleng mak danglam tak hi chhui chian a nih hnu pawhin tun thleng hian engvanga lo awm nge tih chu tumahin an hre thei chuang lo a ni. Daily Star-in an tarlan dan chuan he inneitu hmasa ber hi Maria Gomez Camara a ni a, Kum 1971 kum khan he thlahrang hmel ang tak hi an chhuatah chuan a lo hmu daih tawh a ni. An chenna in choka chhuat laia a thil hmuh chibai awm tak chanchin chu a pasal Juan Pereira leh a fapa Miguel te a hrilh nghal a. A pasal leh a fapa te pawh hian hreipui nen chhuat laia Thlahrang hmel lo lang chu an chek che vek bawk a ni. Mahse chuti chung chuan mak tak maiin an chhuata thlahrang hmai chu reilote hnuah a lo lang leh nghal zel mai a. Hetiang hian nawh reh theih rual a ni ta lo va, a hnuah a lo lang leh zel ta mai ni. Nu pakhat kum 30 a upa Nok Phrai tia koh chuan a bialpa nen mipat hmeichhiatna an hmang dun lai app kaltlanga a live stream hnuah Thailand's Crime Suspression Police te chuan an man hmak. Line app kaltlang hian Nong Phrai leh a bialpa te chuan sum hmuh nan hetiang hian an video tha lo tak chu an hralh thin tih an sawi a, hmeichhia zawk Nong Phrai chu police ten an man phah bawk. Criminal Court chuan Nong Phrai chu wanted list-ah an dah thu tarlangin computer system kaltlanga zamawh rawngkai film tha lo thehdarhtu-ah puh a nih avangin sumdawna lam hawia an video te computer system kaltlanga zamawh rawngkai film tha lo thehdarhtu-ah puh a nih avangin leh. Sumdawnna lam hawia an video te a hralh thin avangin thubuai an siamsak ta nghal a ni. Nongprai chuan Lineup-ah subscriber zawngin video tha lo pek chhuah a nih tur thu chu mite hrilhin a lo thlem kual vel thin a. Chung zinga mi thenkhat te chuan police hnenah complaint siamin an lo report zui a. Tichuan police te chuan an chet dan chu an chhui zui ta nghal a. Thil awm dan kim chang an hriat chhuah hnuah an man zui ta a ni. Oklahoma a nu pakhat chu a naupai a chhiat avangin thubuai siam sak a ni a, jail-ah kum li chhung tang tura hremna pek a ni bawk. Brittney Polo, kum 21 a upa chuan kum hmasa mai khan a naupai a chhiat hlauh mai a. Hetih lai hian damdawiin lama thawkte hnenah damdawi tha lo leh zuk nuih vur vur chi a khawih thin tih a inpuang zui a. Hei vang hian thuneitute chuan he a damdawi ruih theih khawih avang hian naute chu a chhiat nia ngaiin tualthah thubuai an awrhtir zui ta a ni. An thubuai ngaihtuah a nih hnuah thiam loh chantir a ni a, kum li chhung tan inah khung turin an thawn zui ta bawk. Polo chuan a chenna inah a naupai chu a chhiat niin a sawi a. Naute a chhiat hnu hian Memorial Hospital-ah hruai a ni a, autopsy report atanga a lan danin naute chu kar 17 upa a ni bawk. Court-ah an thubuai chu ngaihtuah chhunzawm nghal niin damdawi lama mithiamte report zul zuiin Polo chuan a rai laia damdawi tha lo a khawih chuan a naupaiah nghawng tha lo tak a thlen tih an sawi a, thubuai rip tak awrh zuiin thiam loh a chang ta a ni. Ukrainian nu pakhat chuan kum 12 mi a niin a sam a zuah chen a, kum 30 dawn a ral hnu pawhin a sam chuan lumehna bak che a la khawih hauh lo. Alla Perkova, kum 38 a upa hi samsei model niin a sam hi an sei mai mai khawp a, a ke artui a thleng pha hial a ni. Perkova chuan hetiang khawpa samsei leh sam rawng mawi a neihna chhan chu stylish product a hman vang ni lovin a nu Maria Perkova nen an inzawmna genetic atanga a neih a nih thu sawiin, Ka nu chuan hmeichhia te an hmelthatna tilang chiangtu chu an samsei mawi tak hi a ni, a ti thin a. Samsei hrisel tak, inches 74 a sei a nei thin. Ka nu chuan sam hrisel ka neih theih nan hian nasa takin min lo zirtir thin a, ka lawm tak zet a ni, a ti bawk. Ni hnih danah a sam chu minute sawm chuang a su thin a. Darkar chanve a tih roh nan hun a hmang bawk thin. A pasal Edward chuan a sam chu mawi a ti hle a, a enkawlna kawngah Perkova chu nasa takin a puibawm ve thin niin a sawi bawk. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela, video tawp thlenga mi lo thlir sak avangin ka lawm em em bawk e. Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, mutui leh vek ule.